Pasaltha Chika, Sal tlangval, bung sawmpariatna. Pa ngaw chiana ni hnih zet an vah kual hnu chuan Val upa Thangbunga chuan, Umm, kan tih theih chinah chuan kan lungawi tlang a nih hmel a. Sadawtin kawngpui siam leh fano dawi te a zawh hnuah kan lal leh upa ten thutlukna an la nei mai turah ngai ila. Khawnge a hmunin a zir bawk a, kan pasal tha te kaihhruaina in sahnu lam kan bih tan tawh mai dawn lawm ni an ti a. An vah velna ah sahnu a tha in an phur tlang bawk a, a tuka an chet dan tur te chu an sawi zui ta laih laih a. Hetih mek lai hian Maupui kawt chhuah pasal tha Haukunga chuan, Hei le kan thleng chu a ni ta mai e, Rilruah helhkam lian tak nei chung hian an ti a. Meipar upa Khualcheva chuan a naute hmela zamna chu hmuh hmaih bik hek lo. Naute u, kan Lalpa in a thu keng tura min rin tawk ang ngeiin zam hmel chhuah hlek suh u. Mipa chuan kan hma chhuak reng reng chu helna zawng lovin kan pal mai tur lah ni. Inhawi her leh tawngkam erawh inphah hniamna leh thuhnuai rawlh zawng zel ni rawh se. Duh nei zawk kan nih hi tiin khawchhung lam pana ke penin lal in lam an pan ding nghal zat a. Maupui Lalpa leh a upa ten an pasal tha te an liamna lam Pangaw chanchin an sep rawtui viau lai chuan pawi aw phawi dik taka lal in luh rawn dil thawm chuan an titi a ti tawp chiang kher mai. Lal chung lura pawh chuan a bang laia a tar, tun hma zawnga a tuai hnum em em thin. Rei tak a tar mawi tak mai mai, a chengrang ngei mai chu a melh nghal zawk a. Mitmeia an inrawn kual lai chuan, Luai pa, chu Tiau ral aw phawia ka lal in rawn luh dil ta chu, va bengkhawn rawh khai tiin Tlangau pa chu an tir a. Tlangau pa va dak chhuak chuan, Pawi hrum zial mi panga lai a va hmuh chuan tim deuh dai chungin, Eng thu leh hla pai pawnah khawi lam atanga rawn tei chhuak che u ni maw? an ti a. Upa Khualcheua chuan, Meipar Lalpa, Tinkharan, Maupui Lalpa khawngaihna dil tura a mitirte kan ni e an lo ti nem dam thlap a. Tlangaupa in thu a rawn thlen leh chuan an han ko lut ta a. Upa Khualcheua chuan, Lalpa, i khawngaihna kutah rawn tlu lut rawiin, kan Lalpa thupa chawina leh ngaihdam dilna kan rawn thlen a ni e, an ti nem leh dap a. An hmelah pawi khawih tum an ni lo tih a chiang ve bawk a. A ni maw, in mawng han hung ula. Luaipa, An chhawl hal te han dawm sak lah, muangin an thu leh hla kan la ngaithla dawn nia, Lalchunglura chuan an ti ve a. Chutah Upa Khualcheua chuan thiam takin an Lalpa leh a pasal tha te an awm tak loh hnuah Laltinkhara hoa bul an tan that leh mek thu te an sawi dap dap a. A tawngkam a ulukin a bawp lawka han lak tur pawh awm eih lo hian an pawi khawih tawh zo zai a ngaihdam dilin Darkuang thanel nawl tak mai hi Laltinkhara thupa chawina a ni e tiin Lalchunglura chu an hlan a. Lalchunglura chuan, Buaina zawng mi ka ni lova, ka hma lum chu ka su kaw ve mai thin. In Lalpa thu leh hla chu ka rilrem zawng a ni a. Min chhimbu dawiin kan chhiatna in zawng lovang tih engtin nge ka hriat thei ang? Ka fanu salah kai a, ka khua meivapa chantir tuma min rawn ve tu ten tawngkam a heti zawnga in rawn chhuah leh mai thei hi a hun pawh a bichilh deuh lua e an ti ban ve chal a. Pawi ho meng buai nak mai chu chiang taka melh kul chungin an upa rawn tawng leh chu a nghak run mai a. Upa Luaia chuan hetianga inbawl zan hi min zah loh zia lantirna lek pawh a ni zawk ang a rawn ti ve khauh bawk a. Upa phanchang ve zet leh boruak khirhkhanah pawh an mirin ber an rawn thawh chhuak a ni ve bawk a. Upa Khualcheua pawh a buai mai bik lo ve. Lalpa, i dinhmun hi ka hriatthiam pui khawp mai che. Chutih rual erawh chuan lu chhum ban chhum huamah i lalna khua kan rawn dai luh meuh danah erawh kan Lalpa hian a tih mai mai loh zia chu min hmuhsak thei ngei ang, an ti ve leh a. An pasal tha te silai tlan chhuah phei chu a huphurh awm ta kher mai. Lalpa pawh chuan sawi leh mai tur hre lovin Upa Khualcheva chu a melh kul mai a. Chutih lai chuan inralring sa in Roliana, Upa Luaia fapa, Maupui Buanchak leh a thiante chu Lalsum hmunah chuan an rawn pen lut ve mek a. An khawdai ngul zinga rin luh an la nih chiah loh avangin koh an nih loh chuan lal inchhung dai luta thu haw lam leh kal lam hre phak tura mawng hung lut ngam chi an la ni bik lo va. An boruak tawnin a zir bawk nen pawi hrum zial lal inchhungah an thu far mai bawk si a. Lal kawngkapui bulah chuan mawng hungin an thu lut ve ta a. Chu chuan lal inchhung boruak pawh a ti lum zual sawt pawhin a hriat. Upa Khualcheua chuan ngawhngawl chhuahin dawhthei tak leh thuhnuai rawlh takin a duh chu a sawi ve zel a. An chipui thingdim nen meuh pawh an boruak a dik loh thu leh pasal tha chi ka hnua an rawn kal chungchang avanga an inhmuh thiam loh thu te, pasal tha hmahruaitu an neih mumal lo avang leh silai pawh fung hnih chiah an kawl tak avanga Laltinkhara'n hmelma khua a rawn tir a nih zia te an sawi leh dap dap a. Upa Luaia chuan nuihsawh deuh chung hian, Chung thu ah zawng keini sawi tur va awm suh. A vawtu in ek in che a nih ber chu an lo ti a. Meipar palai ho pawh an hawi hnuai raih mai. An pasal tha ten Maupui Lal fanu te salah an rawn kai kha a ni reng a. An khawngaihna dil leh zawk dinhmuna an han ding zet chu pachang pawh hawisan a har a ni. Pasal tha hau kung chu rawn ding chhuak vein, Lalpa, kan chanin mai an chan pawh a tluk lo thuai thei a, kan Lalpa leh nunaute tlusawp tur awlsam taka thlir mai zawng kan thei bik lo a ni e. Pasal tha ah pawh chhiar ni ngai hlei lo hi kan Lal thukengtu ah ka ṭan a lo ngai zo ta a, tuibaw hnu a ruh leh theih tawh loh angin lei leh van kawkin hei hi ka sawi ang. Kan nunna chhan nan a nih ngawt loh chuan ka mitmen chhung chuan in lamah hriam kan lek ngai tawh hauh lo vang. Chu chu kan Lalpa thu pawh a ni e a rawn ti fiah ve fak mai a. Roliana chu rawn inrawlh ve varin ngam loh chala chil hnawm khang lan chu kha kha ni dawn reng asin a lo ti khur khur mai a. Chhingpui kher an hruai kha a thin a dam thei lo ve bawk a. Tha han thawh deuh a chakna a la reh hek lo. Pawi ho thuhnuai rawlh dek ah kun deuh lap chu a melh rum ul reng mai ni. Upa Khualcheua chuan, Lalpa, i pasal tha te pawh keini han nek ngam chi zia lah an ni hek lo. Kan Lalpa beiseina hi min hlawhchham tir lo hram la, kan tlin tawk thi leh dar hi min dawn sakin i remtih zat zat min tlan chhuah tir ta mai la. Kan chanchin hriat chak ah min lo thlir tu te kan tih beidawn lutuk chuan khua pawh kan hawi ngam lovang tih chat chat pahin an thil hlu rawn paipawn chu Lalchhuat laiah chuan an chhawp chhuak a. Lalchunglura pawhin an mikhualte chan ang chu an chan a nih ve theih zia chu a hre khawp mai. Engkim huamah hmelma khua rawn dai lut tur khawp chuan an dinhmun a phet hle tih zawng a hriatthiampui ve phak tlat. An mikhualte bakah an Lalpa Tinkhara pawh chu an huaisenna leh an mite an dah pawimawhna chu zahawm hlein a hria a. Mang an tawpah pawh ni se, hmelmate kutah meuh humhimna zawng ngam tur khawp chuan huaisen a ngai hle reng a ni. A upate melh kual pah chuan Ka upa ten engtin nge in ngaih le an ti dam duam a, pasal tha kung a awm ve tul a tih viau laiin koh mai phak a awm miau si lo va le. Upa Luaia chuan thi leh rohlu te hi kan mamawh a zeng pawh ni lova, hmelma kuta ralthuam han hlan nan em chuan kan hun hi a pam hmai deuh chu a ni an ti chat chat a. Upa dang an ngawih thap lai chuan Lalpa, Kan hun tawnin a zir loh em avangin kan theihna sang ber kan han lantir ve zawng a ni a, Upa Khualcheua chuan an ti leh bauh a. Upa Hrumthanga chuan, Meipar Lalpa rilru zawng kan chiang tawkah ngai ila, hei zawng Lal leh Lalkar thua ka ngai mai ka ti. Keini Lal duhsakna dawngah mual eng hmu ve mai mai hi zawngin Lal rilru meuh chu kan hmu phak hek lo an rawn ti ve a. Lal Chunglura chuan aw an thian khurh khurh a, a tawng an ngaihchan thap lai chuan silai fung engzah chiah nge kim lo le an ti a. Upa Khualcheua chuan a vai chuan fung riat meuh a ni e an ti ve zat a. Nunaute thlamuan nan leh him nan fung nga zet chu a tawk fang viau a ka ngai e. In pasal tha te silai fung thlauh. Kan khawm kim vek tih lah kan hria pawh ni hek suh. Tiin tlangaupa chu khumpui lam atang chuan silai fung nga chu an lak chhuah tir a. Meipar palaite hmelah pawh an lungawi hle tih zawng hai rual a ni lo. Maupui Lalpa thatna chu fak mawlh mawlhin an lam hawi a hriam an lek lo tur zia an aupui nasa hle bawk a. Zan riak lovin an liam zui leh ta a. Thi leh dar rit hnawk tham an rawn ken chu an han bih chiang laih laih a. Lalpa chuan, Ka tlangval ral laka nun chan ta te ral nan eng emaw zat kha zawng kan hmang ang. Tin, ka pasal tha, mi lu khaia silai rawn pu haw tu ten an chang ngei bawk tur a ni an ti a. Meipar Lalpa chu han fak zauhin Nupui fanaute rilṭam an thih dawn ai chuan ṭhenawmte zemah kan lut ngam ngei tur a ni, an ti a. A upate pawh chuan an lalpa rilru ṭhatna chu hahipin an sawi zui laih laih a. Pawi hrum zial ho a hmuh ve leh a, kawmchar lama bibo ta daih lal fanu chhingpui pawh kawmchhakah an la zar ban bulah chuan lakhuih kengin a ding a. Pawi pasal tha lak atanga chi kan a rawn chhan chhuah lai te mitthlain a ngaihtuahna a kawm veng veng mai a. Chi ka lah hi a tawng tam lovin a hmu khat em em mai si a. A rilruah erawh a ni telin a lian ni mai hian a hria a. Hmeithai chhung an nih avanga a laka inthlahrun dan tur te, mitmei hmuhin aw han pawh ngial pawh ni se, an intuah rem thei em angem? Lal fanu nihna lah chu mahni duhthua kalsan theih a ni der si lo. A ngaihtuahna a kal ding em avang chuan Roliana te lo hnai mek pawh chu a lo hre lawk lo va. Lazar ban lehlam vuan reng chunga Lal fanu chu hmuh tha hmuh ni awm taka i ngawih veng veng le. Roliana'n nui sang chunga a rawn tih chuan a ngaihtuahna ta rawn harh zawkin Zahzela a Lazar chu an khuih zui dalh dalh a. Enge i lo ngaihtuah veng veng a an tih leh chuan pawi hrum zial ho ka hmuh hi chuan ka thau ah hian min man a, ngai ka la awh thei zan lo a nih hi an ti bah deuh nak a. Roliana chuan pawi mawng hang ho hi chu ka haw vek mai. Nichina mite pawh kha han nawp deuh hi ka chak asin. Kan lal fanu hmel tha kaitute ngat phei kha chu ka hma a chhuakah hian ka va duh tak em tiin an inhrosa a. A thiante pawh chuan lo tui hnih ve in an thinrimna a la reh loh zia te chu an sawi nak nak hlawm a. Chhingpuii chuan, Khawnge chaw chum a hun dawn e, kan tap rawn mawi rawh u khai a tih lai chuan kawtchhuah lam atanga tlangval sawm rual zet ralthuam nena rawn infam tap mai rawn kal tham tham chu hla deuh takah chuan an zuk hmu a. Chhingpuii vek chuan, Awi ka duh thei lo, kei zawng U Rolian ral an ni em an ti tham nghal chal mai a. An thlir thap lai chuan Lusei an ni ngat mai. An hawi hi rah ral an ni awm loh khu maw Roliana chuan an ti a. Chhinga chuan Khawi khaw lal fapa emaw pawh a nih dawn khu a. Ran ngo zawng te pawh an ni mahna an ti a. Chhingpui vek chuan Awi kei zawng kan tunlai boruak hi nuam pawh ka ti lo ve. Kan vangkhua chhuahsan lah ka duh hek lo tiin inchhung lam pan an rual a. Roliana beiseina nung reng chu Lal fanu hlauthawng tawngkam chuan a rawn chhem alh tha kher mai. A hmel mawina leh nunzia te mai bakah a dinhmun tur it vanga hman atang a rilru luah fo tu chu a hlawhtlinna hmu thei turin an khua rawn dai lut mek tute pawh chu Chhinga tawngkam avang chuan rum takin a lo melh nghal run a. An lal fanu rawn beisei an nih tak tak chuan tih tur kan nei ve ngei ang a thiante hriat tawk lek chuan an ti sup a. Lal Leihkapuia chuan insawn kai ve in a lum tawk vel atanga boruak lo thli thlai an tum zui a. Tuilian lal fapa pang ber leh a chekawi te chu Lal Chunglura chuan tha taka lo dawng sawngin Tlangnel tak leh buaina pumpelh zawnga khawsa turin an sawm a. An zingah chuan hrawl zet zet pawh an awm ve bawk na a, an la nau tlang viau thung. An hruaitu pa, Tuilian pasal tha Khuaithanga chu han en mai pawhin mi huaisen tak a ni ang tih chu a hriat theih mai. Ani chuan, Lalpa, kan lawm e, buaina siam tur zawng kan ni lo ve. Kan Lal fapa Niliana thlek lamin kan awm dan chu a hrilh ang chu. Tuisik lem sual leh zankhat mit chhin thul ah a ni kan tlang thut zui mai tur tan hian khawhawi kan han ti zau a ni a, hei i lalna khua zet zawng a boruak pawh a nuam na rawh e an ti a. An naupan ang aiin anni khawlian ve tawk tak, in zalia inchhal khua atanga rawn kal chuan inrintawkna pawh an pai tam ve fu chuan a hriat a. Lalpa chuan, Mikhual ngaithei lo leh lawm lo phei zawng kan ni hauh lo. Mahse kan khaw boruakin a zir lo deuh a, kan tlangvalte thik thu pawh a chhe deuh mahna, tiin pawi hrum zialte nena an boruak te chu an sawi thuak thuak a. In mi hriatthiam pawh kan ngai zawk ngei ang an ti a. An pasal tha te ram chhuah thu phei zawng a sawi duh bik lem lo va. Roliana te pawh Lalmualkil ti takah mikhual an thleng ve bawk a. An mikhual tlangval chu a be chhawm tha peih lo kher mai a. A chhungten an zawhna chhangah kan Lal fapa tan ran ngo kan zawng a ni ber ang chu. Tum bik pawh nei lovin kan khual pang zen a nih ber hi tia a chhahna a hriat phei chuan thikna thinlung a nei zui nghal der mai a. Zawlbuk kai tura an inzui chhuak ta pawh chu a ni Maupui buan chak a ni bawk nen an khual valte hmel la no tak te chu an zuam awm ve deuh bawk a, a theihna sang ber lantir chakin a pen tho tho mai a. Thaza tih rehna tham in awm chawk ang chu maw? Khawkhat Lal fapa rawn zin meuh chu a ti thur thur mai a. Zawlbuk thawm pawh a tha ngiang reng e. Val upa Lunglian a kaihhruaina hnuaiah khual buan an han bei laih laih a, Roliana insum thei lo chu a rawn pen chhuak hmasa ah rawn tangin khual val ria lam deuh nen chuan an han indinchilh ran mai a. Val upa in khai hle tih rual chuan Roliana chuan an chawi kang nghal vawk mai a, nghat lawk duh lovin a chawi kual ta vu vu mai chu tlangval ho pawh an nui ham ham mai. An hmel en reng reng pawhin an inla hlei lah tak a, chu tlangval chuan nui tha chung hian, E khai ka tum rual i ni lo ve tiin a kut rawn phar chhuakin an che bai a. Roliana chuan Tuilian tlangval chu ar awp chawi ang mai lah ni chuan khuala rawn kai ngam meuh chu tih tham deuh han ding teh u khai tiin a hawi sang hle mai a. Val upa chu rawn inrawlh vatin, Rolian, tawngkam an duh tui ngai e, an ti a. Khuaithanga thin rawn thawk ve zakin a rawn ding chhuak ve nghal a. Roliana chu tha ah hneh ngang hek lo, a kang zawkah a tang leh ta. Thinlung lama tlawm bik lo tak chungin a kiang ve leh lo thei lo va. Roliana lah chu a phur tulh tulh emaw tih mai tur hian Zawlbuk chhuat laiah chuan a tei thoh thoh mai si a. Mahni khuaah lungawi mai ni ula chuan inmualphona a zau lo ni mai tur. Kan nula te han kuai lungleng thei khawp in va awm lo mai awm ve tiin a nui huah huah a. Val upa Lungliana chuan, Rova, a tawk fang viau e. Infiam dan chin nei a tha ngai e. Kan fiamthu pawm dan chin pawh va in ang suh tiin a rawn khap ta hial a. Tuilian tlangval ho hmel pawh chu a rum al hlawm tawh mai a. An lal fapa ber pawh chuan he khua an lo dai lut ta kher chu an tisual hle in a hre hial tawh a. Val upa in a khap hnu pawh chuan A tawp nan tuilian buan chak ber kan infiampui leh ang e. Min phawi thei a nih chuan kan khaw nula hmel tha ber ka riampui ang. A nih loh chuan kan nula te han beisei ngam chi in ni lo a ni mai, a ti thur thur mai a. Val upa Lungliana chuan an val upa rinrawl leh pasal tha te an awm lo chu pawi a ti hle mai a. Roliana chu han khap leh pawh ni se, mahni mawng hlim lek a nih a ring a. Tuilian buan chak rawn ding chhuak mek pawh chu a lo thlir ve ta tawp mai ni. Val upain a tawp nan aw tia khai lei a tih chuan Zawlbuk pawh a nghing lawih thei hial mai a. Tuilian buan chak pawh chu mi vantlang chunga leng a ni ve bawk a, an han innawr tawn vel chu pui rep rep tak a ni. Roliana chu Lal fanu chan hlau rilru leh thikna nen thih tha atang a ni bawk a, A tumpui pa ruh la no deuh chu lo lang chhuakin a ding chang zawkah a tang leh ta. A thaw puar ve pap pap mai a. Chutah, nula riampui hlawh chhuak zo ta lo chu Zawlbuk a intawm sen reng mai lovin tiin an nuih vur vur mai a. Hnehtu an awm miau mai si lo va le. An boruak tang ru tak avang chuan khawtual tlangval ho pawh an hawi tang deuh hra vek mai a. Roliana khawsak dan avanga an mikhual ten an hmuh dan tur te chu ngaihtuahin a chet dan chu an hrethiam lo tlang kher mai. An mikhual ho pawh a tukah chuan an inchhiat chhuak leh ta ngawt mai a ni. Pi Khuali pawhin an lalpa kut atanga a thi fang mawi zet mai. Rawng chi thum lai an dawng chu. Lawm bawk si, inthlahrung bawk si hian tawng mai tur pawh a hre lo. Lalpa, keini hmeithai mai mai, i khua leh tuia min lo pawm duh hi kan tan chuan lawmman hlu ber a ni asin, an ti tham chal a. Lalpa chuan, Khuali, thlamuang tak khan awm rawh u. Tu pawh hi kan inmamawh tawn vek alawm. Ka rorelna hnuaiah hi chuan inthliarna awm lo se ka duh hle. Mite leh lian kan awm tak tak chuang lo va, kan intel khawm that leh kan chak a ni mai a, an ti a. Lal zaidam leh rorel thiam tak an belh fuh avanga lawmna thuk tak a neih, chhungkua hlim taka an rawn awm leh tak avanga a hmel rawn eng chhuak leh tan chuan Peter emaw tih mai tur kha Nuva lai leh ti tuai nalh tak, hmel zahawm tak a rawn chhuah leh mek a ni. Tlai khat chu Lal fanu Chhingpuii chuan thil rawn fun ṭat ṭatin a rawn leng lut ve nawlh mai bawk a. Artui a rawn fun am mai a lo ni a. Pi Khuali chuan, Awi Lal fanu, zah pawh a zahthlak lam lam e tiin inthlahrung takin a lo dawng a. Chhingpuii chuan, Nukhual, mana avanga la dam ve mai ka nih hi. Ka dam chung pawhin a laka ka ba hi ka rul seng lawng e. Ralpianga ten artui te hi an lo hlut viau takin, nangni zawng artui lai pawhin la nei awm si lova an ti a. Pi Khuali chuan, Lal fanu, chutiang zawngin thu an la ngai lo ve. Mipa te chuan an mawhphurhna a ni alawm. Tu pawh an tanpui a ni thei a, bat zawngin an thluk ngai lo ve an ti a. Hmel hlim takin Makpuite chu a be seuh seuh a. A nu leh a fate chu anmahni mil tawk ang zelin a kawm thiam em em vek mai a. Hei tak hi a mipui mimirin an ngainat chhan tak pawh ni reng a ni. Pa ngaw lamah thung chuan Hruailiana te thian ho leh silai pu ve lo ho chuan an pasal tha tuai tir chi ka kaihhruaina in nun chanzir an kham lo thin hle. A chet phung chu ngun takin an lo thlir a. Chem leh fei lek vel pawh nuam an ti tlang kher mai. Amah chi ka ber chuan a hlawkpui zaw ber a. A chet dan te chu a than lenpui a ni ber a, ngun taka ngaihtuah chunga hmanrua an lek vel chuan a hmasawnna tur te pawh a hmu ve zel mai. Ngaihtuah lem lova a ke cheh dan tur lo awm mai thin te chu a pawimawh zia a hre thuk telh telh mai a. Taksa rihna pek dan leh inbuk tawk dan a zir a, tuan a ran hleih dan te chu a hmu chhuak thar ve leh zel a ni ber mai. Sather hlo i lo pawh an kap nual mai a, vahrit leh varung te pawh an ei sen loh an rep ve dul mai. Salu pawh an hung dal tawh reng a. Ni thum lai sa an beih hnuin Hranga chuan, Naktuk chu vak chhuak ve thung ang che. Ka hma chhuak tur a ni lo a ni ang tiin Chika chu zuk chal ki hreu tha zet mai. An hmuh thawi leh zauh thin leh a hnu thar an hmuh thin. An tawn fuh theih si loh chu bei turin an ti ve a. Chika chuan, Nangin i tawn theih loh chu keiin va tawng thei bik suh i. Eng aiah nge i beidawn san teh lul ang le an ti a. Mahse, Hranga chuan, Tih tak zet hian naktuk chu ka chhuak dawn lo a ti tlat mai si a. Chika pawh chuan rilru a siam ve ta. Kapa te nen an ram fanna lam kha a ni a, si lian vak lova sazuk hnu tha zet mai kha an va beisei thin a ni a. Chika chuan a mut hmunah a ram chu an chhut vang vang a, si-ah khan tawng fuh lo pawh lo ni ila, chhunah khawiah nge an bawh ang? Sih hnuaiah kawrte tui pawh awm lohna kha Pang lui thlengin a inkhawh lut ve nia. Kha kawrte an kanna khanah khan sazuk hnu pawh a chiar dap kha a nia. Khalai muala pang lui ep lama kham deuh reuh inkhawh phei lungko hnuai vel chu chhun lama an bawh duhna tur a nih a ring mai a. An hnu awm dan leh an hmuh thawi dan, ka pana sawi dan nen pawh a inmil chin a hria a ni. Zing hma takah thawvin Hruailiana te chawchhum sa chuan han bar mawlh mawlh a, sarep tlem nen chaw an bawk bawk a. Sazuk an beiseina lamah chuan Kapa leh Bukliana nen an kal ta vang vang a. Siah chuan Bukliana chu thuin hlawhtlin an tum ruh bawk a, Khaw thim thak thleng kan thu mai ang chu tiin an nui suk a. Chika te chu sihmawng lamah chuan chhuak thlain zuk chal hnu thar tak chu a lo awm leh ta ngei mai le. Chika chuan hei chu nizan lama a hnu a ni ngat mai tiin Kapa nen chuan an han chhui zui ta a. Kawr kanin Chika beisei ang chiah chuan kham sang vak lo inkhawh phei lam chu a pan ve chiah mai bawk a. Kham bul thutah chuan. Lehlam atanga rawn hual turin Chika chuan pang lui pawh thlain an hel a. Lui atanga kham a pan chhoh leh chuan sazuk hnu a hmu ta nual mai le. Heng laiah hian rual khat zawng an awm ngei tih chu a chiang ta khawp mai. A thleng sang tawlh tawlh a, lungphi hrit nen kal vel pawh a awl ai lo hle mai a. Nilengin hun ka nei a ti rilruin fimkhurna hlauh hauh lovin kun dan danin a che ve zel a. Hmunphiah hung leh luang hung te chu han en chian chuan Sazukin an pet thin tih hriat tak hian a hnah te chu a bul leh hmarh thin a. Kalkhan rem deuh leh hniak lan theihna laiah chuan Sazuk hnu lah hmuh tur a awm zel bawk a, chika phurna chu sang tak a ni. A awmna ngaiah eng emaw chen te ding vang vangin mit leh beng a tun hra reng a. Eng emaw chen a hrut phei hnu chuan hmunphiah hung beh chana mit leh beng a chhit ngun hle laiin a hma lam chak deuhah thil phe zauh chuan a mit chak tak chu a la rang kher mai. Ngun taka an bih chian chuan sazuk bawk a ni tih a hre thei ta. Mak pawh a ti zawk kher mai a. A hma pawh khan a han hawi nasa tawh viau kha a ni a, Sazuk chuan a beng rawn vai phe zauh lo se chuan a ṭhawng tho ngeiin a ring. An rawng leh an bawhna lungpang vel chu a inzul ṭha kher em a, han hmuh mai pawh a awl ai lo reng a ni. A silai chu an en dik leh thuak a, fimkhur tawp chungin phen tur awm ang ang phen zelin a ve hnai hriau hriau a. An hnaih deuh chuan sazuk chu pakhat mai an ni lo tih pawh a hre thei ta. Hranga'n a zuk chal hmuh chu thirdengpa fanu ang maia buang sen thung mai leh a tuang pawh buk chup mai a ni a ti te chu ngaihtuah chhuakin a khi suk thei hial a. Bawkvak tak meuhin ko hnuaia lungpui bula hmun phiah hung tha zet chu tanchana hman tumin an pan a. Chulai kalkhan chu sazuk ho zawh ber a lo ni a, an bawhna nen a inzawl phei tawk chiah tawh reng a. Chutah leh a rual ho zing atanga hrang nalh hian chika lam hnaih berah chuan zuk chal ki hreu tha zet mai chu a lo bawk reng mai chu niin a rual lam hawiin chika chu nak pek zawng a hnungchhawn deuhin a lo bawk a. An inkar chu mau tluk hnih chauh tur a ni mai nen duhna lai taka kah theih ngei tur hi a ni a. A dung zui zawng deuh a kah a ngaih avangin Chika chuan a nghawng leh lu invuahna lai tak chu tin vang vangin a silai chu luipui khawk rawih rawih khawpin a puak ta dur mai le. Zuk chal pawh chu inkhawh chhuak zawkin an hnuai lungphi hritah chuan a lum ri thla rum rum mai a. A rual ho pawh chu muang fal bik awm hlek lo hian an tlan liam zo nghal duak mai bawk a. Zen sawh leh nghal zawt zawtin a sazuk kah lumna lam chu an zuk bia. A thlang rem deuh chinah chuan a chat thla fel der tawh tih hriat tak mai hian a lo thal hut mai a. A tha te chu a rawn khur deuh dar dar thei hial mai. Muang changin an pan thla a. A piah hla vak lovah chuan kapa pawh a rawn kuk rai a. Lo chhawn vatin a rawn lang rang kher mai. Kapa chuan sazuk rual bawhna kha a rawn thleng hman lo deuh chauh a lo ni a. Chika silai rik rual khan sazuk rual chu a thlang lawkah chuan an rawn tlan chhe phei khut khut mai a. Chhak lama rawn tlanah in va it awm tak em ti chungin a lo chhiar ta ringawt mai ni. Kapa rawn thleng chu a lawm thiam kher mai a. Chika ai maiin a lawm zawk em ni tih tur hi a ni a. A silai mu chu an phawrh a, Sazuk hla do ngei mai chu an cham vang vang a, a silai chu an kap dur mai a. Rawn nui var varin, I tih ve hun le an ti a. Chika chuan a silai mu chu phawrhin, hla do thiam ve hek lo, an kap puak ve leh thawr mai bawk a. Engtin nge kan ti ang, hei ni pawh a la van laizawl em lo va, Chika'n a tih chuan, Bukliana hian kan thawm hi a hre phak ngei turah ka ngai a, kan phaw hlawh hlawk hlawk ang a, Kan thiar phei mai a niang chu, Kapa chuan an ti a. Chutih lai chuan Bukliana kuk ri pawh an hre nghal zat mai reng a. Ni a la san fu lai chuan an rep fel hman der a. Val upa Thangbawnga pawhin, Hetiang em em a zuk chalki ropui hi ka la hmu ngai reng reng lo, a ti ve chul mai a. Midang hriat lovah chuan Pasal tha Sailianpuia chuan, Kunga, kan naua hi khua nun a hualna rih kher em a, a remhriatna te hi ngun takin i ngaithla thin dawn nia. Chu chu kan zavai atan hian a tangkai ngei ang a lo ti ve sap sap hial a. Zanriah eikhamah Val Upa chuan, Hei salu pawh kan ngah tawk ta viau mai. Hmabak laklawh riau te pawh awm thei a nia. Ni khat hun hmang lehin naktip lamah chuan khaw lam kan pan tawh mai em ni ang an ti a. Pasalṭha Sailianpuia pawh chuan a rawn tuihnih ve bawk a. Tlangval salu la nei ve lo te chu an ṭang ru ta kher mai le. Pasalṭha Sailianpuia chuan Kan thu danga lai chuan vahsan kan lak a, kan awl ve leh chikhur lamah tlangval engmaw zat chu kan liam a ngai dawn a nih hmel a. Khawi lam nge kan pan dawn lah keiin va hre bik suh i. Lo inkau rilru deuh ula, an ti a. Pasal tha kunga chuan kan pur chawkna ber mual zen lam lah hian min dawr tha duh ta mang si lova, Keini lah kan vanduaina lam tak a lo ni si a, lam hla tak kan kal pawh ngai thei a ni. Tin, khaw dang nen intawn fuh te pawh a awm thei a, rei ngial thang pawh a tul chang a awm thei bawk a an ti ve a. An rik zui lat lat lai chuan, Engvanga pawi hrum zial ho duhsak ta tlat nge maw ni ngai le tiin Val upa chuan Mualzen Lalpa khawsazia mak a tih thu chu an sawi chhuak a. Chika chuan, Pathang bawng, a chhan chu eng pawh ni se, tih dan tur chu a awm ang an rawn ti ve a. An hawi rawn thap lai chuan, mahni chipuite harsatna pawh hmuh kan duhtu chu kan hmuh kan ve mai a niang chu. Mahni inbeng varin mamawh tawk kan la ang a, kan kuta mi min chhuh thei a nih leh min chhuh ni mai se. Ṭiau ral aṭang pawh an phurh chhuah theih chuan kan phur chhuak ve thei khawp ang. Thinrimna pai tel teuh chung hian an ti a. Mipa rual na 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 chuan chika rawtna lam chu an awn rang kher mai. Val upa chuan kan beng chhi tlang ila, chu zawng kan lalpa thu thu ni se. A tihna lam lamah kan kal mai tur lah niin an ti nem dup a. Mahse, a rilruah chuan anni ho thurawn ang hian lal leh upa te pawn ro an si thlu ngei ang tih zawng an chiang vek mai. Chika bengah mual zen a rawn rik thar leh rual chuan a thinlunga a tih tur hma bak chuan a kam lian nghal kher mai le. I ngainat zawng te nih chuan min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel turin ka sawm che a, channel a lo than zel theih nan video vawikhat tal min lo share sak turin ka ngen bawk che a ni.